Salam chen som ni pani na ziak tu rina boy tlung zanre khama chuan ti luain eng ti tura ron kal ngen ni te anin zoa anin hril hnu chuan pithan kimi chuan ke hi sial hau kho chuang ni in mual kil upafanu kani ve a chemte panen hianin hmel duin ani kha mei thai fa pa ni thunga kanu le paten ani nei kha rem ti thuai hek lo le helama hian kan tlan dun taroi maya lian khu ma pian hnu lok khian apa chu lova na che sualin hun rei takram tui le lovina oma a thoi nan kan nei zong kan sian zo hnuwa miliam san ta ni ti nein shuzau zawa chuta o han thian kharin chumi tang chuan hei kan nu faza hian thenom khoveng te pe zon na zara kan lanung ve tro kani hi ati keu maya lenglen ar khon ma deuh chuan hrang ate thian dun chu zolbuk panin an chuak ve ta atuka chuan hrang ate thian dun chu an thian ten ron somin ti tur tulan nei lo boka dailama anin zui chuak thama ama zana an lo zo lok to wangin mual pakhat an panding nal mai ni an zu thlen chuan chon tual thingse le na khar tuai ban puam tia tanga chon puar ti thleng chuan an sa treu maya an du to kan sa hnu chuan an tel sanga chumi hnu chuan in lampanin anin zui hota thluaya rang te thlenin tuala chuan thing chu da in nauril tramze chawla ni boka mau hak lama mau puturin an liam le ta chonu her sheta chuan in thleng le in chachun an bar hloma chumi zo chuan an mau put chu da patan an chik le ta ni atuka che tan an lak le don chuan khotual pa ho le tlangwal ho chuan an thil tum chu hriain an ron pui ta lui maya then khatin chuata tan phuruan put lain then khat chuan pithan kimite in chu an lo thom tha phurua chu chuat da patan chikin acha thadeu chu phagra tan an phel boka chuat chu khokin phagrak thar an vua then khatin ban le thom mol chu lo thuam thain a thenin bangan lo siam thaboka du to kan han cheizo meu chuan in tharani deuh bermaye chuatero chu dabro huna pha tin loma wanga mit tui luang ngiai nu fa chu an trin san ta hlomani lalin lama po chuan palai te thu chu thata kalo dong songin thatak le beisei om takin kartel hatham em boka wangin len le hun tur te in hrilin anin thla zalu ta palai te chuan hu chuan lal le upa te chuan mikhwal tlangwal te bul tana zara mei tha in thuam thatani thu chuan an benga thleng to nen an soi zui naka chumin hnu chuan a mei khu chuak an hatlan an rot ta ut mai ni ti dang soya an rik deuh map point lungtian tlangwal ho chungchanga bok chuan an pakai le thina upakap hnu na chuan an tlangwal te ko sajia kan thir hian ka otte sin lalton lungtian keite an ti ho chau kan lam huna an kho tlangwal dang zong po huai senin chak vek ma su se minun tlang takan ni karingani ati kowa lal sai thua ma chuan tun trum hi engti ziange ni buk chuak an ti kharon tel lo ni ani kha thamon pui tham zeta lian kha ni renga ro piang le sang thang in bon trum khan ro piang kha chakanga buka khana vor ne kang ti kalo hlau thon pui te sin sairam chuana tangin sai padop lu pu ho an ti kha ka oi ngai lova amel ka han mu meu kha chuan ka min zan mai zuk nia alo ti ve thunga upa pakhat chuan an thian hova an lalpa tumpang sialan bei tum point kut king khata se mei pot dingin akut le lamin alu hiat sute an ti tak khamole lo ti ve thungin upakap nu na chuan a shrowa e maya
phung til ril tia te meu khani renga se chal mai te zong akel chal chai mai na nia karin ni tin alo nui ka atu ka chuan mual tin maya lalle upa te thu chuak chu tlang au chuan au pui lau lava tuk chuanai khama chuan mei thai le pa mei in thuam thatur chuan an thok chuak ta mup maya nileng mai chuan phur le hlim taka thokin an khofiam thu thiam siam thanga le lama omna to chuan an thum hlua reng maya ha reng an shemhan lawani chutia nileng an han bei meu chuan mei thai le pa mei ho in chu an thuam thazo vek hiala zana chuan zolbu ka ti lai lain tlangwal pakhat chuan lungtian keite ho ram chuaw puya chak thu an soi zau maya midang chuan keipo le an lo ti thu mai sia valupa chuan ni hanwa chu ho chu chakom thlo tani kan mi khwal teron thlen ma deuh khan kan suang hnu teu lui kalin rang te zola tumpang ki wan hriat thu le saniak mak tak main mu thun soya engponi se zanin hian kan pasal tha lung hne mi pa nen hian lalpa kan lo bek borange tin lenglen ara khuan tak chuwa chuan tlangwal ho chu nularim turin an chuak ta hloma rang teu po chu chuak vein chalale ruala chuan zalu ta hovin lal in laman pana midang ho chu ranga te thlenina chuan an chuk ta hloma an zu thlen chuan kot kai tang chuan o ti dang lamin kha inom mo me khwalin thleng thayem chonga chuan an tia in chunga tang chuan theituke lo lu to tin par moi chuan alo chona ranga chulun masaberin par moi na lo mu chuan oi ku sang itimak mai ka du theilo tianui ar chungin alo chum aka thun mun remin engema soyan ti luam nu chuan par moi hei valupa le lung hne mi pa te lal inan thang me ka naktu kemo nakti pe mo hian aram chuan ron dona kaltaila engai du berang le ranga chuan han tin ani chuan chonga han melral pa chuan oi keini daikil kara mei thai fanu te chuan engkim kan duang chu I kadu ber chu mo kong vonatan tumpang dul vun le muilung delatan sai ke pha tina nui zui ara lama chuan chuti chu bomrang khat tlatin tumpang dul vun kan ron hon chenga rangan sai ke pha pali ron hon don chenia lo tina nui hama thu sang soya ti luamin leng ho ar khuan ma deuh chuan zolbu kan pana chonga chuan kha parmoi chu nimin lam khan kalo en chiang lova ala naw deuh na awan mel tha phiu pheu ve mole khuawang no te ni hi la moi ni khale an ti hlol maya an trian ho zinga anulami lo berin chutian soita mai chu an lomin an nuina samaya ruala chuan ranga ilong mu ve mo khatlei tiri khan chonga hi van phelina de zau maya ani la hian hrethiam he hu si lova shilfia chiam mai ka chak te sin le tianui dar chungin zolbuk chun thlengta atu zinga sapela chuak turin valupa te chuan thun lo sir tluk puireng to maya kotual tangwal te chu an phur hle mai ranga te hoero chuan pipe pupe an tilem hlei lova ro piang an bu ka chinan zo chuan lama chuan lo chang vutin mania ngal pui khuai khema tuma an hele si lo chawlu tu garon tel theilo ni kha an ti chuan an thoma thahle mai atel lo ron kal hi nuam zok khokar konga hian puak angen zia maya kan ngam lo na samai sia hei chonganan puak phei chuan ari tilu tuk hi bu chek na kong chawa orpur ma tanang main trepin trepa atinek zel maya apotu lo zok hi kan ha zoma zela
aron tel lo hi kan lom te nia han ti zuin tlangwal ho chun lo nui thum hlua mai ni lungtian pasal thau ne naram chuak tur chu anin thlang chuaka zolbu ka chuan an ri lui mai kalven du theu wangin walupa thanbu kale pasal tharal jing ate kuta chuan an da tangot maya anni pani chuan uluk taka thlang chuakin tlangwal somli te meu main thlang chuak ta thanbu ka chuan heile kan kual pasal tharual Tioral thengthenga thang ho kianga chua hi kan chak thewa ma se kan kalvek chuan sa le ralaka kan khua hi din hunder thonga kan da don tina nia chu wangin mi somli zen zone kan thok chuak don ani kaltura than lo ho hi in poimo lo tina ni lova in kowa kan khoim nain nga don wangin in mo phurna hi asang hle ani ahan tidap dapa chumi hnuwa chuan kaltur ho chuan soin zolbuk chung chu athum zui mum mai ni atu zingkara chuan aram chuak tura thlan ho le rang te thian ho chu ko chuan thu maya ruala le zalu te ro tel velavin khuwa chuan an lo om thung dona valupa chuan an khosak dan tur soin hringan hnola kolam hoya silayan ka dur nu chuan an liam ta hum mai ni ria chafai zanthum tla akin an thok chuak kania chuwangin man mo deuh hlek chuan kalin nivan lai zola chuan an tumram rangte zol phai kin chu thlengin luite kamari bu kan suala tuma chu ti tur hril chop ngai lovin an che suo maya lamale chalero chuan ria buk chome tur zongin luite chu ahnar lama an zo chho thunga kalpa chuan tui chuan thlir zawin tuyatlem ngai tuin sanghan tam viau tian hria engemaw chen an kal hnu chuan luikam dam duk laia ruchek lo in kual rei rui mai chu hmuin phur takin an sa ta akor chu hik molin luilama chuan an put hata ngek mai suar lu tui chim chin le chin lawa chuan tran khoin an ru chu lunglian deuh chunga dain lungte deuh chuan an chu som tangat ngat maya an chut som sa chu vaukama hna thial hna an pha chuan da zelin azawai an chut som hnu chuan suar laia chuan lunglian deuh hlek rem kualin suman siama alaya chuan an ru chut som sa chu bunin an chil ta chia maya engemaw chen chu tiang an chil hnu chuan hai letin chiawan vura thingtuain an bu den zui ta or maya ha nap khopan den hnu chuan du tokin luikama rongal chu satin an hlai mola khokhat zet dong tur khopa pate pahnih tain nale konga trawna turan vua an pate tan a fel chuan sangha chu char thlain engemaw chen an chuk hnu chuan an pate hmun thuma then mun hnih zet chu sanghai na khat towa ken vela nom tak viau lowa chuan buk lampanin an zu thlen chuan kalpa an hna sa chuan an bun vum hnu maya sangha char tur chuan an thian then khat nen thok chuak lein ama an char top na tang chuan chuk zong in an char le a li kup chen leka te chuan nga hra ngun tang chen zet chu an char le nol mai thina an buk zon an thlen meu chuan an pate pahnih chu khat thaw thangin an thian teip te puipo a ang hok to hloma buk tualan han bun le chuan an hlim hlom kher mai tlangwal pathum chu an buk zon thanglama sanghadap turin an liam le ta an ni po chuan engemaw zat an la ron hona kum khokhoi ngai lo luite ni boka an hlo tling hle ani zanre khama chuan atu zinga ma taka wa chuan du wangin tuk thuan tur cho chumin an ri lai hloma an chum hin hnu chuan anom zui dan tur han soin an thanhem tham boka polia in siamin ranga te thian ho chu pol hranga anin sem dara chutian in ti felta ka chuan reilo tea an mu hil zui ta zinga chuan khofing cha ruala thovin
sang chuan a thian te pawh kai thowa chaw chumin an sangha thing chu an tilum boka an thian ten ron thaw meu chuan anin pei thuak tawni an thaw kima anin pei fel chuan tuk thuan barin a hma zana an cha chhum khan funa bung hak point da lem lovin an vak chuak ta diaka chonga chu pasal tharal jinga pola telin mual phar nuam em mai chu chimlam hoinan fangkuala chala chu valupa thanbu ka pola tel thungin chimchak laman thu thungani lama chuan a hmalo komnel sa to lungne mi pa hovin marlaman pan thunga hrangai ro an pol ho tu pa bera ruat niin ramchin hretak thuama hovin tlaklam hrutin an che chuak ve thunga thuama chuan helui te in lui lian zok dewa fin na thlen hma dewa khuan sakhan ro pui deuh mai oma chulai chupan ma saila thange tia hma hruain chak zetin lui te dam zet kama chuan an pu thlazung zunga hranga chuan thlop thlazat zatin an thian te ro chuan an ron trau mai ni engemaw chen an chung hnu chuan sakhan chun thleng ta anan envel chuan sanhumak danglam le thar zet mai sai hnu te don lai baka tumpang hnu thar lutuk lo lian zet mai hian hmuwa hranga chuan helai hian panhin chang sela midang chu silai rin hrephak turin vak darila thange tin salian laka lo chuan tuman thaltha lo ni sela engsa pom huila amele beng hmu lo chuan thaltha lo him nga e ahan tichar chara sakhan chang tur pani bak zong chu pani le pathum zelein kopin an vak dar ta sanga hrang le thuama chuin zuin engemaw chen an va hnu chuan thil risung sung mai le akar laka rile thlup thin hi an thria an thawm hriat chu thawm dim taka ve hnain an va hmu chuan makan tikher mai ram salian deuh mai sai tia don lai lian khan hniam deuh tak vok pianang deuh si mut mai hi chirdia ka chuan in bualin alo let tual maya atak san ka chuan ka hlum zo lo an hlau wangin asir tu ka tangin an ve ta thuama kalna lam chu fu lovin alo phihrit na samaya chu wang chuan atol thuta hlau mai chu vele a hla zawngin hranga lam panin sa chu atlan talua lu maya chutia alam pana sa lo tlana hmu chuan hranga chuan thingzung thlara asilai chuang meu chuan lo tin wangin chu sa chu apia deuh loka chuan dingin a in hera thawma hriat na lam thuama awm na lam chu hoi vovin chutia hoilai tak chuan a khoilai nge a sahuat a hriat lo wangin a beng talin a chiat pha mana tiril ru chungin a beng hnuai hreta chuan an kap dur mai le asilai khu re chuan chu sa chu lo tlu derin a ke lo leng fuat maya atluk na vela leile hna ro tla te chu a phiat leng chum mai ni thuama pawh lo thleng vatin sa chuan han bel chianga an la hmu ngai lo wangin makan ti hle mai thuama chuan ngoi te hranga hetiang hi samakan ti thin chu ni mai lo mo an ti chuan hranga chuan alo ni reng takange lo tin hladau cham tur hrek lo le an silai mu chu phorin silai ruak chun kap ta dur maya reivak lawa chuan an thian te poron thlengin chu san han hmu chu makan ti hlom hle mai chu sa chu chirdia ka in bual zo hlimani boka a ber na samaya luite hlalutuk lo bok nen rotha sa ta tui siamin tuyan choya han silfai masate tein an silfai hnu chuan avunan an lipdona alo char na samai chunin an chempui ngal hmul me that theina khopa hriam chuan an zai hlei thei meu lowani thuama chuan rotha hian saisa pok an chan thin khamole khoinge tin an tui chuan thla thi siamin an zai china
rin ai tak chuan alo zai thei fu mai ti hriat chuan midang po chuan thla thin siam ta sapa chu sachan nan an hmang ta ni ranga chuan sakema ding lam chu aru chuk tua tanin aip te puya chuan ak mak maya midang po chuan adang chu lo tan ve hlomin sachan pa chuan an ti lai renga an zinga kum upate chiam om hek lo le then khat phei chuan tha thiang lo ani hlavin an oma nuam lo rum to mai ni san chan zo chuan hnang hlain bom rang an ta then khatin vaiza zongin an lo hik boka anin pe hnu chuan zo to ka phurin mi som or chau tan chuan phur zo chi ni hek lo le voi turin atam zok chuan hnut chia ta an thian te pun nan hlado han cham tur hek lo kalpa chuan akha tokin silain kap le ringot thina bukan thlen chuan changel na sa trevin sa chu dain adang phur turin an thok chuak le ta an thiar voi thum na chuan mi paruk thok chuakin midang ho chuan sarep na tura puyan lo siam thunga an pe hnu chuan sa chu chanin an rilai laya an chan zo masaka piang chu rapuya chuan hlangin an ur ngal zela a thenin saur na tur thing lo fom bel bokin an thian te ron thlen le chuan sa chu anan chan le ngal mola avun te chu cha beng bung in thua deuh tu palang kum deuh hlo hi nia ranga te chuan phota na that ringin an duang ta hloma chuti lain chonga te pol ve thung ka chu chim lam panin thui takan kala sairul nu hlui zet thimhuin chu bak salian tham mulovin engamo chen an wak dara chonga chu pasal tharal jing anen inzuin chun lai vela chuan hruitung mun bon pik zet mayan hmuwa an van hai deuh chuan a bon chu nging luain tumpang ron tho chuak hlol mai an ni pahnih chu aron bei ngal ta maya chonga te pahnih chuan ngiau thing lian zet mai belin silain an lo tina tumpangin in chungdung chen vel zet aron thlen chuan a chaldam lai takle a hreiba ta lo kapin a taksa mupui le musau ron lu ta wang chuan tumpang chu muele nornok khopin a op tarup maya chonga chuan a silai chuan thun le vatin ral jing hena chuan khaile nang a keu tu al hadawan chamro le tin silai chu dain a thu sau sawa vaibel le metal phorin thingzunga thu chungin vaibela zuk santa dai maya ral jinga chuan hril hai mel zet chuan chonga chu han ena han ti vak ngaina hre lo le saruang chunga chon lonin tumpang hlado chu acham tawang wanga silai han lon zui dot nu chuan chonga chuan a silai chuan alo ruan ve zata tuibur hmuam da zen zona chuan an thian teron thleng trakin sa chun chan ngal mola buklama thiratan hraw fe phokin anin pei chuan buklaman panta thlua maya bukan vathen chuan an thian ten san lo ur vut mai chu hmuin ranga salun hmu chuan makan ti hlom hle mai aral jinga chuan kapa khan samak hi soi thina hetiang hi ni don hi hetia kan khorama lo om mai hi amak hle mai a kan kum kha hrilfa ka tling don ani hi ati bau maya chonga te tumpang sapur tur ho chu thok chuak le ngalin an liam felzet chautia chuan lamate pol chuan zuk chalan ron zon ho ve thunga lamaka dan te chuan soinak nakin an lim hle mai anu nung bera chuan chalate pol po aron thleng ve ta ngalpui sum nga vele ngal rual jinga mi sumli zen zon tur pahnih hi aron zon ve nol maya sapur ho an lo thlen chuan khuat lai to in bung nga hovin zanrian lo pe felvek to boka zanria kil chuan an rinak naka an be sei ai ma an hlo tina wang chuan an lom hle hlomani
จุติรัวจวนสารงาตมาเดวจวนอันริลรูกับทูมลมาวาลุปาสัวกจวนเฮเลกันตุมเลเบยเสียอินกันโหลดลิงมาอารมณ์เลไม่จุติรัวจวนสาหิเกนีหงดจวนเรฟีเปลเตียงไม่ละกันพูดโซดอนโลตีลังเร่งไม่เสียขัวลำทามินตุงเอหันกาลังเลกันชุงเลขัดมีสมนิสมทุมเวลอันนกัลไทยจวนกันพูดโซไทยไม่กับเบยเสียกันอินปุ่นงดโลจงอินอเฟลดอนโลเวอันตีจัดจวนกามโลวเลจันหูนจวนกาลันอินหัวมทูซอยน์อตุจิงชวกตูรินันติตาอันนี้ปัญหาพอยน์บัวใส่งาลมอลินจันเรขมาจวนตุมปังสะจุกเลสังหลกชุงจูลุยเตสุปอลันอมาทิ้งฟอมปอลสัจันปอลและสเรปอลอมบอกินมานิบวยจวนนั้นบวยมับเรงาจานเรดอนตาไม่เสีย วาลุปาติจวนเริ่มหันรัวจุงอินอันอินมุดชอกตังอดไม่นี่อตุกจิงจวนมาตะกาทวินกามเลวเลจันหูนเตจูอิบเตปุยอังฮกขปัสเรปักจุงอินอันชวกตาอันกัลจักบกานาวริลจามาจวนขวดเล็งมันินลลินันปันงาลาอันคมีเทนขัดินันเลาหมูจวนสเปลินันชวกตีอันเชียดเวกโตวางเลอันปัจนี้จะว่าอันรอนหัววางจวนอันไงทะโลลมวิวมายาลลินาจวนรอนจุยตรักลมินอันนี้ปัจนี้ลลินันเห็นจวนลเลอุปหาจวนอันมีขวลอุปาเตเนนเลกับปุยดารันเลาตุมตลังอันเกียงจวนงานเบลโดนฟุงอินวัวเลอาเกียงเบลเตียจุปุยเอ็งกูไม่จูอันเลาอินชอปากามเลวจวนอันจินหันซอยน์สัพพุรตูรักกาลังไอทูอันซอยจวนมีขวลอุปหาจุอินเมลรูลินอันนุยวูรุมายาลเลอุปหาปออันพูร์เลไม่กามเลวเลจันหูนเตจูอินลำปันินอันจุงเตทิลมเซียริลินรำชัวเขาอินาจวนอันตานกัวลตะจุงอันอินส่งไลบวยเลจุงอินนีเลวตลังเฮอร์มันเดอร์มายาจันเรียหุนอุปลัมมาจวนขวดจังสัพพุรตูรักกัลเตจวนรำชัวเขาบุกจุดแห่งอินอันวายมีสมนีเลปังอาไลอันนี้ซาจุจันขวานอุรเลวุดินอตุกจิงจวนบอมรังอันตาเบลนัวลาตุกชวนในขมาจวนอินพูรชัวกินอันฉันเห็มทำเลนาอันซาจุอตำทำมาวางินอันลาริดวิวมายาอันหาดลางงันยังลำบากจุจงไปปนมเมวลาวนีอันริดวิวนากัลเซลตันนาจูเบลียงมุนหุนักกดชวนเทงอันทุดทันได้นูจวนละดาวชามินสิลายนลอนตาอุลมายานาปังหูจุรนตลานโคมวัดินสลูจุนโซนาสมักลูไปอังตักไม่อันนารโกนากิปักหัดกุดพาเจนเซตในจวนมุดูอินโซนันอินจูไลายาอันอินาสมักลูและจุกจัลกิเชวบุมไม่อันลอยลูจวนปิทันกิมิเตนูฟาซาจัวคอยน์ปาร์มอยเลอนูเพยจวนมีหูลาวตักจุงินมิตุยันฟุเจ้ามายาลลตาตูร์สัจเชียหันดาช่างอินสานินเซมนูจวนช่างเลลามาโปอันอินตัวไฟเวตาจุดที่สเรบอมรังนิเตเมวไม่ในตากาจวนเลียนคูมาจูอารมณ์ฟ้าเลไม่อินชูงันทุดทันดายจูฟังอันหอบลายจวนช่างจวนสมักเก็บหาอาเรบไอจุรนพอรินปาร์มอยสายเก็บให้ดูนากันต้องตัดสิลว่าเหตุเฮียนลุงออยตุ้มไม่เนียงจูนุยวาร์จุงหันตีจวนลามาจุดเท้าวุดินนิดอนตักตุมปังดูลวุนเชเตก็หอนตักเจสินกองวันตูรจูอดัยมังจูโมตีไปอินสุมหุนาทูรุกตุมปังดูลวุนตองนีเบียลเซตไม่จูอวาลลูตาปาร์มอยจวนกองวันตูระล้อมกดูเลเหตียงเตจูปิเจมิสินทำเซตอันนี้ฮีตี
tin lim tak chuan an nui ar maya salu lo maron chuang kai ho chuan an hlim puin an nui puina sange mai tun ma dewa tu ma chuan kai zen lo na pithan kimite na chuan samaklu en tur chu fanghmir bulun wang lai ang main lut lam le chuak lam hi anin sul zut reng maya an lalpa meu po upa tenen ngan bel puin an mi khual tenen chuan anon thok thla hi ala pithan kimite chuan samaksa chu thenom hnai ho hle thevin lian khuma sasem ning chu atum bur to maya lamanan chon chai deuh nu chuan alung oi vele mai boka zanrian ki lai chuan o nang ni thian dun zara kan mu pha ngai lo tha sachili ngot main kan in chungan loi ve ta chu ni siale chem te pa dam lai point hetiang tiang hi chu kan tong ngai hau lo sin le naktu ka kan vok pasun nga khian aila ka ti dewasin engen ngai dan le parmoi nu chuan han ti charin sang ate thian dun chuan han chan mai ngai nan hrelowa nial mi ni chuan an threbok si lo ngoi rangin cho chuan bar mial maya chuta lama chuan akhai kan zakange han tin za em chuan an nui zo ta zanre khama chuan sang ate thian dun chu chuak vatin lal in an pana in chungan lurual chuan ekhai o keite panin ron lu tania khongai ka silai kha tin lalpa chuan hlim takin alo chona anni chuan an kal chan chu soin an thlenin nuin an saka ayatum thun han thrila lalpa chuan cheheu avanti ro pui ngai vele chuti chu zanina upaho nen zutlo ve nge angai zugnia tin sang ate thian dun po an chuak le ta lenglen ara khuan tham lai chuan lal le upaho chuan mei thai than kimi salu ai tum chu an soi ho laya lalin ai zok se tinom nual lain lalero chuan ekhai nila love ami kualte sa ai sakdona nia ani tan po sang ate tan po hlutak turania tia tho vutin khum hnuai dar khuang chu la chuakin tlang au pa chu rapui chung sang ngan bel alak tir boka thirdeng pa in mualmong lampan chuan anin zui thlata thama pithan kimin an zuk thlen chuan salulo ma chuang kain lo om nuala lalpa le thui hruai te hmelan mu chuan an lo hoi phok hlom hle mai chuta lal chuan parmoinu naktuga imi khualte sa ai sagi tumti ka lo hria anti chuan ani chuan in thlashung ze thian nia lalpa ron hleilo chain ka lo tum ve thlari rok mai lom le chemte pa dam lai point hetiang hi kan la tong ngai lova daikil kara mei thai ti taka ingai na thiam kan ngai ni tinan khu zui bara lalpa chuan ekhai parmoinu chuti zong chuan ngai reng su ti dan phung pa ngai ni lo na chute ai don chuan ka se chal khian ka lo do veng che anti chuan in chung chumak ti thomin an ri hak maya upaho chuan an lo do ve tur thu lo soi clear in lal chuan tlang au chu tir ta mual tina han au kual te ta naktuka parmoinuin ran lukimin sa ai dona tuma chuak bo om lovin omni kham turani hanti te anti chuan pithan kimi chuan o khai lalpa chuti turani love chuti anga kan ti don rau chuan nangin se chalin aila vokpuin kalo do ve zo kange anti chuan lal chulo nui vurin khai tlang au pa kha I au zo to ti naim ni au dan tur ka khil cheng khan an au kual to khai tina tir chuak ta chutian rig lai chuan upalam then katin salu chulo khelin sang ate thian ho chuan om tual men lo chem thunga chongan sajuk ngal fi ma do kila sui chu
na thap ai na nin no chok lai maya an ti nak lai chuan parmoi churan chuakin enge moin riata khalai in thu mai le aron ti chuan lama chuan lo hui zawin pari chuan a pan pheya chuta lama chuan an zawai ria tok lek hian hei chongan sazu ngalfi min do kila siam chea pazak zum ti taka apengam si lo chea petur chain min ti tangot mai ni hi ti pa chuan do kil chu han pea an thian ten nui ham lai chuan chonga zak chu akun ngal mai sia parmoi zak la chu tran bokin zalu tala chuan chu chonga pizon te tloin kan zin dun thei don juk nia alo ti chun zom zat ta ka chuan pari zak ti ngana shelo chuan ichia an lo ti thlaroka lama chuan a chelo aniang in lalfanu pok an chai ho don khop mai hi mo tina lo nui hui mai sia in sum zo om ta hek lo le tuala chuan mi tuit la phung le dul thuar na ur khopin an nui ta khia maya chonga lai lutuk chuan pari chu vamel zavin ani lai na lo mel lai ta ka lo ni box sia arana rang mangkheng chuan hoison le ngalin lama chuan tlutrep khopa chonga han nek pa hian midang om lai lain khatin in melbik su anti le ta ka phei chuan chonga ti ngena shelo chu tho vutin zalamput ti pain akhela chuan an pet ri thlop maya lama chuan tluk top pa hian oi kanu kapa le ka chung te zong chong va hai nula chain min pet chu le anti zui zet zongin chonga le parmoi po zaklei thei to bik hek su an nui ve ta tlor maya atuka chuan ranga samak le lama sajuk chu ranluki minan aya ku niang mai chuan rivut vutin lim takin nile ngin hunan manga tlai ruan thezo chuan ranga te thian ho ba ka parmoi le ngur sai lowi chu khochung tlanga lengin lim takin anin koma chonga le pari chu huntlem te an nei tangkai taka man tir tumin an thla falta reilutuk thang lovin kholam chu an pan le ta ni an thian ten hun rem chang an siam saka chuan chonga te pahnih chuan mangai bia thuin hlanin rinom na thu te an thlung ve ta rem chang ma sabera jin le turin anin tiam nge ni an kalchan beran ti fel ta boka zalu ta te ho chuan an kholaman pan le don ta pari tenu fa chuan ranga le lama chu thalel takin an zara an in thatta ka wang le saluro pui takan nei pha wanga lom thu lo hril molin an mi tui chu an nap maya ranga chuan a chung te hmutan samakki chu hona dila pithan kimi chuan e khai idu phot chuan alu hi hon to khai helaya chuan kan hmu theu to in khuwa chuan tu man an la hmu bik topang lo ti in lama chuan ani chuan lu te ka mo hruai huna kan keng le mai don nia hon te takang u lo ti in ranga chuan yak pe don em ni in thlen dona sa kan du le nge yanga saluro mai te chu nok sakiti le hle om sia an ti zuya an kala hun ta ka chuan samakki chu lain ko chualam panin anin zui chuak ta hloma ko chua chuan an thian ten an lo ngak thap towa pari chuan ranga bana han von chat pa chuan kau lalfanu hruai huna chuan aron kal le ngeng cheu o tina mi tuetling pam maya ranga chuan alai nat kher mai kal le nge tura in tiam chung chuan anin nem thei rama chumin hu chuan kal zai relin mei thai than kimi tenu fa chuan chanin anglo taka wanga bianga mi tui luang nge chungin an lan thei chu zong an thira an liam taka chuan phur lo zetin
in lampan chuan an haw ve ta hnaka khaile khati khan kan lo du tok le photanga angai nom mia hle mai kan pi le pu te huna khan atam zo khi chuan mei thai le fasha te hi an musitin an da niam hle thina a khotlang huwa pangpoin an hnuai chia hle ti a hriata thon thu tham taka po hmu tur a omani chuti line lal ngil nei le pasal thangil nei tak te khan mei thai le fasha te an hmangaya an dom chu atlat zara khotlang point mi pa ngai ena an enjui tak soitura nom nual renga kan hmu phak chi lo ni ma se lunga ti leng veng thailom le angai nom khop mai